Vawiin March ninga 2026 a nia hei lui kal kan tum leh a heti hian buk kan sa zo chiah a hei kan buk tur a ni zanah tah hian kan riak ang a lenkhang ka ak mek a tunah lenkhang zar turin kan kal dawn a ni hei pathan te nen an kal dawn a vawiin chu hetah tuirini sesawng kai lamah sesawng Tlai lamah kan kal dawn a ni vawiin chu kan kal tumna hi nimin lamah sesawng ho in an lo bei chiam mai a ruh an lo vua a sangha thi a tam khawp mai a hei an vuak lohna lamah chhak lampang kan zawng chho dawn a ni khi ti lamah hian khi lamah hian kan kal chho dawn a ni vawiin chu lenkhang kan zar anga. Zanah emaw hei pahnih chauh kan keng kan kal a kan indaih lo ang reng khawp mai a zar kan zar lai te kan rawn ti lang thei lo anga zanah kan en hunah te zing lamah te kan la ti lang zel thei tur ang ngai ang. Khangkhatna kan zar zo a heti lai li hi kan zarna li a nia saw ti lai deuhah sawn kan zar a. Hnah a tam khawp mai a ruh aiin hetah hian pathan te a phei mek a ka zui phei dawn a ni kan zar zel anga kan zar lai hi tih lan a har ve deuh a kan indaih si lo a tihian kan rawn en zel anga kan en hun a ni mai kan tih lan hun tur chu viewers te leh subscriber te. Min duhsak tute inchungah lawmthu kan sawi a, min lo view sak zel turin an sawm cheu ni e. Khang hnih chu kan zar zo der mai a hei, a zarna rinaiin a lung a tha a puk te tha a khan tur a ngai ang khi te khi Pathan te a kal mek a umm. An chho vang vang mai a len te kan deng pah bawk a heta hi kan len den kan dah bawk a len den tur hi kan lo keng teh deuh a sangha hi tlem a zawng chu kan man ve tawhin ka hria aw kan rawn ti lang zel dawn nia. Tunah hian zan dar sarih a ni tawh a, hei chaw ei ang kan bawl mek a, hetah hian hei hi a lang thei ngem aw tah hian sangha hei a ni teuh mai a sangha kan englo bawk a hei hi kan hmeh ang a kan siam ang a chaw kan ei ang a nachin khanin hnakhing ke hnakhing aw. Kg khat bawr vel lenin ka khuh a saw te chu ka len a awm a len a lo te khawp mai a pahnihin khan an bai teh reng a tum lo deuhin kan chhuah leh reuh sia ui awm tak tak a ni hetah ral leh lamah khian a eng ve det det mai a Pathantea hnah la turin a kal mek a ni chumi hlan chuan eirawng ka lo bawl ang a. Heta hi kan buk chhung chu nia buk chhung hi a nuam ang reng khawp mai a hei heng kan riak ang a lenkhang hi zanah hian kan en thei ang em aw kan hre lo a len kan deng duh ang em len chu reilo te tal den chu kan han tum chhin ang a kan deng tawh a den chu tlem azawng chu kan deng tawh a engpawh ni se eirawng kan bawl ang a. Eirawng bawl zawh lamah te rawn tih lan theih dan te a awm takin kan en zel dawn lenkhang kan zar lai chu tih lan a rem ta chiah lo a kan indaih loh avangin eng mi hriat thiamna kan rawn ngen a nakinah a en hunah te kan rawn ti lang turah ngai ang lenkhang pawh kan zar tam hman lo e kan kal tlai deuh a min lo view sak zel ula subscriber te. Inchungah lawmthu kan sawi a, chutih rual chuan min lo subscribe zel turin kan sawm cheu a, comment te like te share te kha a theih hram chuan inkhungaihna kan rawn ngen a ni min lo tihsak zel teh u. Zing dar ruk leh a chanve a ri tan tawh a, aih aaa. insiam leh dawn a ni lenkhang kan en dawn a ni umm heta hi a insiam mek a pathan te a kan buk chu lum nuam hem hem khawp mai hei hemi thing keihin hnuaiah an buk kan siam a a zar tha ang reng khawp mai hei a hnuai hi a hul tha a. Tikhian khi ti lamah kan kal anga kan lenkhang kan sut lai te a en tih lan theih dan te kan zawng tawh tan tawh dawn nia i insiam zo tep em. Tiang tiat rual te hi tiang ang rual te hi nizana kan man a nia an hmuh nawm khawp mai teng teng mai a hei a ai lian te a aia lian kan man hlei thei lo a lena kan khuh sa ke chanve ai rit ke chi khat tling lo hret ang vel te pawh. Tih dan kan thiam loh luat ah kan chhuah phah ta a a teh ho kan man a ni nizanah chuan a lian man tur awm ngem kan en leh ang a hei bawmah hian ka dah lut a pawh ni se lenkhang kan va en kan han en phawt ang a rawn tih lan zan kan ngaihtuah zel dawn nia kan hmeichhe pawh la van tha hem hem khawp mai. Mau pumah mau pum hmangin hei kan inkar chho dawn a ni tunah he lamah hian kan chho ang a khi lamah hian kan chho dawn a ni kar thiam ang maw ka ka la miah lo kei umm tawlh ta zar zar mai ka lo veng zel ang aw. Thangkhatna thangkhat kan sut tan a kan miss hlauh mai a awm dawn ang han tia beisei kan pe sang sia lo miss leh ta hlauh mai khi te khi pathan te a kal tawh a a hnung ka zui chho zel ang khi laiah khianin kan la zar bawk a pum nen kan kal a pum pum a inkar kan nih vangin kan sut lai te. Tih lan dan kan ngaihtuah deuh ngial a a har ve deuh a ni e viewers te in mi hriat thiam ah kan ti nge umm beidawn thlak khawp mai sahram in a lo ei a hei hi hete hi hmuhsawp leh hete hi pakhat chu a la awm hram a hmuhsawp nen. Pahnih te chauh kan chang e a lu bung a tam khawp mai sahramin min lo ei sak a ni a dang tih lan theih chuan kan rawn ti lang zel ang. Nei thlak takin heta hi umm paruk vel lai chu lo awm ve e hei. A van leh thlak sain satein a lo ei nasa lutuk a e heta hi lak hmaih pakhat ka la nei anih hi pasarih anih dawn hi pasarih vel chu a lo awm ve e a tih zia hrim hrim e umm tihian kan bun thla mek a nih hi hei chawhtawlh khat chu kan man alawm eee. Hei heng ho hi lian a nia nia a vai in maw a vai hian maw kg hnih chu a phawlh a pel ang a buk na nia buk chhin ila eng ang nge enkawl a buk na umm buk chhin chi nih hi kg. Kha lo kha a lian kha awm ve leh tho in ka hria dang pawh kha maw nghasen no leh nghahrah leng phar tih vel anih hi tiraw umm. Kha lo kha pakhat kha a lo awm kha hnuai lamah a lo awm ang kha ai khan a te deuh hret maithei. Kg zat nge buk chhin ila kg hnih chuang chu kan man dawn hrim hrim e hei kan hlawhtling ve e kg hnih la chanve vel ni maw kan kg hnih la chanve an buk a an buk zo chauh a kg hnih la chanve chu kan man ve e. Tikhan video kan ti tawp ang a. Rawng chu kan han thlang chhuak deuh a hei hi hnahkhing nge hnawvawk nge kan hre lo a a hria te kan awm chuan comment ah khan min lo hrilh ula kan lawm hle ang hnahkhing chu nih hmel ka tia hnawvawk chu ni chiah in ka hre bawk si lo a. Saw te saw awm teuh bawk a.